Chibai ule, tun tum chu ran ngaina tute tana ngaihthlak nuam em em tur kan ngaithla ho ve thung ang a, he thu hi Kima Kawlni Mamit ziak a ni. Ni maw ka uite duat ka thlah nang che. Nupa reka khawsa dun rak rak reng kha kan ni a, khatia khawsak dun kha ngaiah kan nei hman ṭhelh nghe nghe. Tum khat chu phone call kan dawng a, Uite in duh ve em? In duh chuan rawn la ve rawh u. A puiin a thihsan a, piang hlim deuh chauh a la nia. Duh rawn thlang ula, in enkawl dam theiin kan ring a, a rawn ti a. Hnaah ka kal a ngaih avangin kei ka kal hman lo va, kan nu chu ka nupui hi kan nu tiin kan sawi ta ber chu nih hi maw. Uite va la ve tur chuan ka chah a, a ni lah a lawm em em a, a insiam sawk sawk a, midangin an lo lak zawh khalh hlau tak chungin ui neitute in lam pan chuan a kal nghal sawk sawk a. He hmuna kan awmna hi thingtlang khua niin hmun fal deuh a in mal ding tlang pawnga sak Forest Department quarters a ni a, luah lumtu an awm ngai loh avanga department hotuten an mi leh sa ni lo chunga a thlawn liau liau a min luah tir a ni. Thla khat vel awrh chauh kan la awm a, ran vulh lam nuam timi ni mah ila engmah kan la inlam khawm hman lo a ni ber. Chutia ui kan han nei mai tur pawh chu ka lawm ru khawp mai nghe nghe a. Tlaiah hna atanga ka haw chu kawngka inhawng si hian in chu a lo reh thap a, inah ka lut a, chhuatah pher phahin kan nu chu a lo muhil a, uite var hi lo kuah a, uite chuan naute hnute hnekna bur a bul lawka awm chu pan tumin a lo tal euh euh a, a pi in a kuah be vangin a lo tal chhuak thei lo a lo ni a, a pi tih harh hlau takin ka pawm nghal a, rei fe chu min han melh vang vang a, a hnuah ka kut chu a liak ta melh melh a, kan chhungkaw member thar tur a ni tih chu keimah ah ka chiang nghal a, amah pawhin min hnar lo niin ka ngai. Hnute pekna chu la in a chhunga bawng hnute chu ka hnek tir a, min en reng chung chuan a fawp dek dek a, kei pawhin ka en ve reng tho mai. Hei hi Nemo nen kan inhmuh vawi khatna a ni. Nemo tih hi awk e tih kan lam thluk a lam tur a ni. A pi hian a bual peih khawp a, a var tle char mai a, uite chi buk si lo ang hi nia, a beng a lian hle a, a hmui vei lam sir hi rawng dumin tlem a tial ve thet a, a mei hmawr a dum bawk, a bak chu a var vek a ni a, a pa a ni nghe nghe. Nemo chu ama tawkah a lian chak ta hle mai a, fa nei ve ta lo chuan fa duat takin kan duat a, zanah kan mutpui a, mite angin chain pawhin kan thlung ve phal lo. A ṭe ri kha kan hre ngam lo a ni ber ang chu, chhuna han kalsan chang te hian ina haw min ti chak tu nia. Han haw ila bike ri a hriat ve leh a rawn tlan nghal a, min zuan ter ter a, chik pah ngher ngher chungin a mei a hem tawn vat vat a, a mei a hem a ni satliah lo. A mawng bawr zawng zawng hi a mei hem angin a ti che vek a ni zawk. In ka luh hmain min lo va tlan khalh a, a pi pawn fenah emaw kekawr a hak chuan a kekawr hmawrah emaw a va pet a, kawngka lamah min lo hmuak turin a rawn hruai phei ta thin a, a pi buai lai leh mood off fuh loh lai a inlan fuh vaih erawh chuan meikhup leh beleu chungin a rawn tlan chhuak leh rang thin. Inah kan lut a, dawhkan bulah ka lam hawiin a ui thut vei ran zel a. Ka che vel chu min thlir reng a, ka indah fel a, ka inthlak vek hnuah kan thu fel ta chiah tih hian min rawn pan nghal chat a, min rawn zuan a, eng emaw ka hawn leh hawn loh hi min check ta thin a. Biscuit emaw sweet emaw ka hawn chuan ka pe a, ei nghal mai lovin bathlarah a pu phei a, a va ei thin. Engmah ka hawn lo tih a hriat chuan Zawiawm deuh hian bathlar lamah tho chuan a kal phei hnak hnak a, car tin bung bulah a khabe nghatin a bawk zawi vei hnap a, ko mai la. min melh ralh duh chauh zel. Engmah hawn sak lo anga awm zeuh hi ka ching a, ka ti ber ru fo thin. A bawh ngui reng lai chuan Api, ni maw chhang tur hi ei daih ang aw, a duh lo a nih hi tiin chhang tuamna sarang han ti ri ila. A lu a kan nghal a, chhang kan kheh lai a rawn hmuh chuan chak lutukin bauh pahin a rawn tlan lut a, Kha chu ka ta tur, lo ei suh u tih ni awm tak hian kan kut ami hi a rawn zuan nghal lauh lauh zel mai a, kan hlimpui thin a nia. Kan duat bawk a, a ei tur sa lam pawh hi pawisa kan neih loh pawhin kan bat sak a, satalhna vela saruh te kan chhar khawm sak a, a hriselin a thau mum kang mai a, a harh em em mai bawk. A haziau hun lai kha kan buai phah hun lai ber a ni chiang mai. Seh tur kha zawng renga tum khat kan nupa a kan chhuahsan tumin inah kan kal hnan a, nilengin khaw dangah kan kal bosan a, Chuta kan haw chu a pi thin a va han rim teh lul em. Kan bedroom chu bawm vawm luh a tih puah ang vel hian a lo phir si a, lukham kawr kha pet thlerin a chhunga la pawh awm kha a lo hnuk chhuak vek a, khum khuhna puan kha a tlang atangin a hnuk kual vel a niang chu a sir vel a pawr fuap hlawm a, chhuat laiah a inzam ki kawi nuai bawk a, a pi rizai thleh fel zawng zawng kha a hnuk phelh darh mai bakah a seh theih chin kha a seh nasa tih hriat takin a pawr pawp vel thluah bawk. Ka hna lam kal nana ka hman ber sneaker pheikhawk kha a hnuai a khel bal thleh thluah a, a hrui a pet chat thluah bawk. A pi incheina pheikhawk man to kha a chung lam a pet peh vek bawk a, chapal vel lah a lo zuah chuang lo. An khem bal thleh thluah mai a, pui tak a ni pui tak. Pi thinrim lutuk khan hmun phiah a la lawk a, Lalni maw ka vawhlum dawn chiang lutuk che tiin vuak a tum. Vawhlum thei ni se chuan a vawhlum duh tak tak mai thei, a thin a rim em mai. Mahse, a pi te lek lek chuan a um pha tawh lo nasa mai si a, mei kawhin pawnah a tlan chhuak a, a him chin tual zawl lehlamah a pi in a um zel nge zel lo tih ngai changin in lam hawiin lei chhuah hlawi hlawi chungin a ui thut leh veuh veuh mai a. A pi ang buan buan chu a hrethiam ve nge ni? A hnu deuhah chuan inthlahrun hmel deuhin kan in lam hawi chung chuan meng khup lap chungin phulah a bawk ta hle hle a. Tum khat hetia phula a bawh lai hian a la hmuh ngai miah loh a hmu alawm. Vai hoin thing hnuk turin sai pahnih an rawn hruai a, kawngah an rawn phei chu mak tih hmel zetin Nemo chuan a lo thlir a. Kan kawmthlang zawn an rawn thleng ta maw tihah chuan an lam panin a tlan thla a, an bauh vel tak tak ka nih kha. Ani uia zawnga a te ber pawl sai ke phah pawh tiat lo khan mei kawh atang chungin sai pahnih chu Lo dan chah a lo tum ve ngial a, Sai lah chuan melh pawh hi melh chhin peih lo reng reng, engah mah an ngai lo. An mahni a lo bauh ve tih pawh an hre lo zawk niin a lang. An kal ngaiin an kal reng a, Nemo pawhin a bauh peih reng ta bik lo. A sawt loh zia a hre rang hle ni fahmiang, ni danga an rawn kal fo pawhin bauh enah a en ngai ta lo reng reng. Pawn lama a chhuah hian a buaithlak thin. Ui dang an tam a, chhan a ngai reng mai a, a pi leh pu tan chuan huai eng ang mahse a hneh loh tur hlir a lian an ni si a, kan tel lova a chhuah hi kan phal meuh thin lo. Thawk khat lai khan kawmkar hrut kual hi hrat tlat mai a, a pi in fai tawkin a bual a, a rawn kap rimtui veng veng a, A ni lah a put chhuak zeuh a, kawmthlang tuikhuah bul velah a zuk infiam berh leh nghal vek a, naupang ek funna diaper te hi rawn chhar haw a, bathlar a dah a, kan tan a pawimawh a ring nge ni teh reng, a dang a zawnga a rawn pu haw leh a, sazu thi, arte thi tih vel hi amah in ei duh lo mah se bathlarah hian a lo dah khawm uih leh vut vut thin. A pi nen hian an inhau reng mai a, an inkhing tawk em em mai a ni. Khua an ti har lo thei te nia. Kum chanve vel a nih kha chuan a puitling chho ve tawh khawp mai a, ka hnathawhna ah pawh hruai zeuh zeuh chang ka nei ka nei a, naupang ho lahin an lawm em em a, pawm an inchuh a, ani lahin pawm mai mai rualah a inngai tawh lo va, an inti ṭe teng tung mai zel a nia. Ramah han kalpui ila sava thlawk te hi a en veng veng a, a um hrep a, hlawhchham chiang lutukin thaw hlawi hlawiin a rawn kir leh nge nge zel. Tum khat chu laitel lian zet mai hi rawn man ve a, intithei zetin kan awmna lamah a rawn pu haw a, a mitmeng chu a hlim sar mai a. A mei vai phe hlap hlap chungin inti pasal tha tawkin a pi ke bulah a rawn dah a, a pi in an hmu thut chu a hlauh zawng tak a lo ni a nih kha, an ṭe ta tak tak mai a, an in um hle nih nghe nghe kha. Len denna a kal hi nuam a ti em em mai bawk a, mahse min ti buai thin. Lena sangha tang hi min lo chharpui ve phet a tum a, amah hi a tang ve ziah a, a ngho leh a ke a tan chang lah a tam. Sangha tang aia Nimo tang ka buaipui zawk fe tum hi a tam mai. Tawpna ni. Nimo chu kan chhungkaw member neih ve chhun a ni a, a tul chuan kan hau a, a sual thiam ve chang a awm a, fel a chhuah em em lai lah a tam. Amah hian min pi leh pu em em a, min ngaina a, keini erawhin kan ngaiin kan hmangaih bawk. Amah hmu lova nikhat awm pawh rei riauin ka hria. Eng emaw thil ṭula ka zin chhuah lawk te hian phone call in a pi ka bia a, phone aṭangin min ngaih hmel deuhin a rawn bauh ve beuh beuh ṭhin. Tuk khat hna aṭanga ka haw chu Nimo-a hmel reng reng ka hmu ta miah lo mai a, ka kim lo deuh tlatin ka hre nghe nghe. Inah ka en a, a awm chuang lo. A pi pawh a awm loh avangin dawr velah an kal lawk a nih ka ring a, ngaih tha deuhin ka awm zui leh mai a. Amah fiam tumin a ei tur chu bangrelah ka thuk ru leh a. Ka inthlak fel zo tih chuan kan nuin min rawn phone a, I rawn haw dawn tawh em? Nimo-a'n a rawn zui che em? Vawiinah ka la hmu miah lo va, ui hri a leng nasa si a, thlun ve mai ka duh a, ka zawng hmu mai lo va. Min rawn zui miah lo mai, vawiinah ka la hmu miah lo kei pawh, khawngaih awm tiin ka lo chhang vat a, ui hri vanga thi chu an awm nual tawh tak kha mawle tiin ka ngaih a tha ta vak lo va, thenawmah ka awm rawn chhuk rawh, kan zawng nasa tawh mai. Ka tlan thla nghal a, a lenna thin zawng zawng nen. Mi bo zawn takin kan zawng a, then leh rual te pawhin min ngaih pawimawh sakin min zawn kualpui nasa hle a, kan hmu ta chuang lo. Mi dangin an lo ru ta mai nge niang a, mi ram kal a zui ve niang aw tiin a awmna tur awma kan ngaih leh thil thleng thei ni awm chu rilruin a dap pah reng a, Chumi tlai chuan rawng pawh kan bawl peih meuh lo. Khawnge Nimoa a awm ang tih ringawt kan ngaihtuah a ni ber mai. Amah kan zawn leh auh kualna lamah kan chau dun thawkhat te pawh a nia nge. Tlai ni tlak hnu la thim hma deuh si hian Nimo chu berh tawkin a rawn lang hlawl mai. Kan va han lawm tak em. Mahse a rawn haw danah kan lung a dam lo lutuk si a ni. A mit chu mit ekin a ti berh luai a, a mittui tlak ven a ni awm takin a mit zawnah chuan mittui luanna hnu ni awm tak hi a duk thla raih a, chirhdiak a kai nasa em em bawk a, hmuh theihin ni khat thil thuah a che rawih bawkin ka hria. Chhuatah chuan rei lo te a ding a, a mei a vai a, vawi khat ve ve a vai tawn tihah chuan a tlu tawp a, A mei hmawr chu vai leh tumin a ti che lui leh a, kan pahnih chuan min rawn melh hram hram bawk a. Kei heti lama mi rilru no mi tak mai chu Nimoa awm dan ka hmuh chuan ka mittui a sur nghal zung zung mai ta pek a, a hri a lo kai ve lo ni. Vaccine te lak tur awm ve hek lo le. Pui enkawl uluk leh thau tha apiangah. A hri hi a thawk na an la ti leh nghal. A taksa sahal lutuk khan kawmthlang dumdai a lo zuk bel a lo nia, kan zawn lohna lai berah leh nghal. Puan lumin kan tuam a, saruh leh bawng hnute kan chhawp a, melh pawh a melh chhin lo, a mit a khap zeuh a. A la thaw ve dep dep tih mai loh chu a engmah a che tawh lo. Ka kalsawn deuhin a mitmu chuan min rawn en zawn zel tih ka hmu a, chuta tang phei chuan ka kalsan phal tawh lo hrim hrim. Tawng thei ni se eng emaw sawi tur hi a va han ngah dawn tak em? Ka pu min ngaihtuah tih ka hria. Ka chakna zawng zawng sawm khawmin in bula thi turin ka rawn haw a ni. Tih tal a sawi ve hian ka ring a ni. A tet lai atangin ka ngaihtuah chho a, nu hnute pawh hne hman lova a nu in a thihsan keimah ang bawk a baihvai kan chhungkaw member anga kan neih ve chhun kan nau pangchang thiam tak min ti hlim em em tu kan inchhung ti nuam a ti kim tu mihringin kan hmangaih kal mai tur kan bawihsawm ang tak tak hi niin ka hria. Ka mittui chu a parol tuam reng mai a, chaw pawh ei bik lovin zanah thutthleng seiah ka riak a, ka bul ka khawih phak mai a, hnuk hnaiin ka mut tir a, ka menpui a ni ber zawk awm e, thenawm khawveng te pawh an rawn leng ve sap sap a, mihring ang maiin min ngaihpui nge ni, rei tawk fang chu an rawn awm ve a, ni maw pawh a la thaw ve hram hram rih. Zing khawvar tan tirh chuan ka hmuiah hian eng emawni hian min rawn hru thar a, kan en chuan thei leh thei lovin Nemo chu a lo ding a, min tih harh tumin chau chung chungin a hmuiin ka hmui a lo hrut tir hi lo ni a. Eng chen nge chutia min tih harh tuma a chakna sawm khawm a, tluk leh dingawn chunga a lo beih tawh ang le. Ka lo muhil chu pawi ka ti a, ka inthiam lo em em nghal ringawt mai. Ka harh tih a hriat chuan a mitmengah hlim hmel ka hmu nghal thei. Chatuan atana a hlim hmel ka hmuh tawpna tur chu a khup chu sai dar dar a, thei leh thei lovin a mei a hem leh a, keiin ka lo kuah a, a ngik feih feih a, chu chu Nemo rawl chhuak ka hriat hnuhnung ber a ni. A zawi ta hniang a, chhuatah chuan ka zalh a, a thaw chu muang telh telh a, vawi khat chu a lu a rawn ti kang leh a, min en reng a, a mei chu a tawp ber na tan kei min thlah nan ti ni awm fahranin a rawn vai kang leh a, vawi hnih a vai kang a, a vawi thumna tur erawh a kang tluan zo ta lo, a mei rawn kang chho tur chu. A tla thla leh riai riai a, a mit chu a chhing siar siar bawk a. Khawvela a boruak hip luh hnuhnung ber ni turin vawi khat chiah a thaw leh hrawk a, a thaw zui ta lo. Ka ṭhingṭhit ngai rengin ka la ṭhingṭhi a, amah chu pawm kangin ka mal chungah ka nghat a, ka mittui chu dan hneh chi ni lo. Ka awrawl chhuak erawh dan tumin Ka sir a puan chuan ka hmui ka hup a, zing ni chhuah dawn ruaiah insum miah lovin kan tap ta tak tak a nih kha. Chutiang a rei chuan eng chen chiah nge ka tah ka hre lo. Kan nu thawh lai leh chhuah lai pawh ka lo hre reng reng lo hi lo nia. Ka darah a rawn khawih a, duh tawk teh, hei a phum turin mi ka rawn sawm a nia, khawi laiah nge thlan kan laih tir ang tiin min rawn zawt a. Mi pali vel hian pawnah min lo nghak hi ni awm a, ka inphih harh sawk sawk a, chu mite chu ka ko a. Kan in bul rual rem lai berah chuan Nimo a thlan tur chu kan lai ta a. A khuh nan kan nu puan neih that ber zinga mi chu ka hmang a, amah pawhin a ui ngam bik lo. Kei kha tap lo ila amah hi a tap tho ang, an inpi tu nasa ve emai. Kum tam a vei ta, kan awmna khua pawh chu kan chhuahsanna a rei tawh, kan in luah thin erawh luah lumtu an awm ngai ta lo va, Nimo te nena kan tual chaina thin pawh hnim hlirin a bawh ta. Ka kal hnuhnun ber chuan ka han tlawh hram a. Nimo thlan chu a lo fai tel reuh a, ka zawh chian chuan kan awm loh laia Nimo lo enkawl ve thintu hmeichhe naupang fel deuh ni thin, tuna chhangchhe nu ni tawh hian thingphur pahin a lo tifai thin tih min hrilh a, ka va lawm tak em. Ui awt em em chung hian ka vulh leh ngam ang em tih hi ka la inngaihtuah reng mai chu nih hi.